Voina chuan class 3 naupang ten mizo zirlai pathumna horupui hmanna kan zir dawna a tawpa ti tur te kan rawn dah dawn awangin mahnia kan tih theihna an uluk deuhin kan ngai thlanga ka chhiar anga ka chhiar rualin in lo en ve zel dawn nia. Thu reng reng hi horupui le horupte hmangin kan ziak thina horupui hi hmanna tur hmun dik taka hman chuan thuziak amawiin chhiar pawh a nuam bik a. A hman lohna tura horupui kan hman erawh chuan thuziak amawi lovin chhiar pawh a har thin. Tuna kan chhiar zawh chiah pawh khan horupui a duhna a rawn hmang lova a dahna tur hmun dik taka a rawn dah thlap a chu chuan en a ti nuam a chhiar a ti olsam a a fel fai bawk a. Tunami hi en ve leh ta ila muani chuan lehkha a zir tih a ni a. Chhiar chu chhiar ve thei tho mahse a hmanna tur lawa horupui te a rawn hmanga a hmanna tura a rawn hmang leh si lova chu chuan chhiar a ti nuam lova a fel fai lo bawk a chung a hmanna tur dik tak te chu voina kan zir dawn ani. Horupui hmanna pawimawh zual te chu heng hi ani pakhatna sentence bulah pahnihna hmingbik bulah pathumna latlar bulah palina zawhna chin chiahna dawtah heng ho hi pawimawh a an hre reng dawn nia. Tunah pakhatna kha chiang zawkin kan zir anga sentence bulah sentence bul ṭanna a piangah horupui hman zel tur ani a ti a. Sentence chu thumal te te ina thuamze nei a rawn siam chhuah kha ni a entir nan sentence tih ringot te bulah tih ringot te kha thumal pakhat a rawn ni ta thuamze nei a rawn siam chhuah chiah khan sentence a lo ni a. Entir nan Mizoram hi ram nuam tak ani tih kha ni a. Mizoram tih khan sentence kha a rawn in ṭana Mizorama em makha sentence ṭantu ani awangin horupuin a rawn dah a. Chuan a lum lutuk lova tih kha sentence a tawpa full stop a awm a a rawn ṭan leh dawn chiah khan sentence in ṭan leh dawn chiah khan tih kha horupuin a rawn dah leh bawk a. A vawt lutuk hek lo tih a sentence a inkhar leh a a rawn ṭan leh dawn a thing leh mau pawh chi hrang tam tak a awm ani tih kha ni a. Thing leh mau a thing ti a pawh kha horupuin a rawn dah leh a tikhan sentence a in ṭana piang khan horupui kha a rawn hmang a. Pakhatna horupui dahna tur a rawn sawi chu kan chiang tawh anga pahnihna ah hmingbik bulah hmingbik tawhpawh chu a bulah horupui hman zel tur ani. Entir nan pathian hming ram hming khawhming lui hming tlang hming leh veng hming khang ho kha a pawimawh em em a kan chhin chiah kar anga nakinah sentence kar lak lawah veng hming te tlang hming te a rawn awm chuan horupuin kan dah ngei ngei anga. Entir nan veng hmingah khan chal tlang rah si veng dam veng a rawn dah a. Khang ho ah khan a tel khata a rawn pek kher loh pawh veng hming emaw khawhming emaw ani chuan horupui hman tho tur ani. Pathumna latlar bulah horupui hman zel tur ani. Entir nan Ishuan naupang te a hmangaih thinlung hmangah in a khat chhun leh zanin a veng fava a la thutthleng atang chuan tunami ang khan latlar tinah a bul ṭanna ah horupui hman zel tur ani. Hei hi en ve leh ta ila la in ang reng ani a a dum lamah kha chuan a ziah dan tur dik takin a rawn ziak thlap a. A var lamah kha chuan latlar ṭan tirah pawh ni lem lo a duh duhna lai khan horupui a rawn dah leh a chu chu ziah dan tur ani lova a dum lam ang hian fel fai takin ziah thlap tur ani. Palina ah zawhna chin chiahna dawtah sentence tawpa zawhna chin chiahna a awm chuan a dawt chiah a sentence bul ṭhan lehna ah horupui hman zel tur ani. Entir nan enge ei duh thurawh khai tiah khan enge ei duh a ṭanna i a kha horupuin a dah a zawhna a zawt zo chiah a sentence a in ṭan leh dawn a thurawh khai a ṭi a kha horupuin dah leh tur ani bawk a. A hnuai mi te pawh kha khatiang vek kha ani. Tunah chuan kan lo tih ve tur kan zirlai bu phek sawm pangahna pahnihna leh pathumna kha kan lo ti anga hun tiam chhungin submit man kan tum anga tichuan comment ah khan kan roll number leh section te kan dah ngei ngei dawn nia.